Awle hei hei hi valam bawk a ni a lei lamah hianin an awm tlangpui a bu pawh an chhep ngai lo a remchangin an tui tawp a a chhan chu an rawng hi a camouflage that em avang a ni tichuanin kan hriat pawlh thin chu an hming hi a ni tichuan hei hi va bak a ni ve leh thung a ani hi hawksawn hawksawn frogmouth a ni a tichuan valam bawk hi ah large tail night jar a ni ve thung a ni. Chuan khi kan dah dun a, in hrethiam tawh mai ang. Va bak zawk hi thingah a awm thin a, bu pawh thingah a nei ve thin a ni. Tichuan a dawt leh ah chuanin hei hi phawngphaw dawt dawt hrangkir kan tih kha a ni a, chuan a bula mi hi an hriat pawlh ṭah ngai kha a ni ve leh bawk a ni. Tam tak ṭah ngai hre lo an awm a, kha mu video slow motion in an rak tir a, ṭah ngai te an rawn ti ve leh ringawt mai a khatiang te kha a ni a, kan hre lo ve thei khawp mai. Chuan khi han en dun ula ṭah ngai khi rap awm reuh khawp mai. Ih an rawng te pawh in ang lo khi maw? Hrangkir hi gram 70 atanga gram 200 an ni an ni ve thei a, tin ṭah ngai erawh gram 300 chung lam daih an ni. Ah rih lamah pawh chu an in rih hleih ve khawp mai a. Tikha chuan lo hriat pawlh tawh reng reng su. Tichuanin a dawt leh ah chuanin kan hriat pawlh nasat em em mai ka rawn sawi leh dawn a. A hmasa bera mi hi Vamur an ni. A dawt leh mi hi Pengleng an ni a, a dawt leh mi hi Lengder a ni. Tichuanin a dawt leh mi hi Murpui a ni. Tichuanin hei pengleng hi chi hnih kan nei a, a chung zawk hi barn swallow a ni a, a hnuai zawk hi striated swallow a ni. A hnuai zawk ami hi in in bang kil bang rel vel khawi lai emaw hetiang anga hlum rawn bel thin kha an ni. Tichuanin an ni ho hi leng der kha an ni ve leh thung ta a, a sai ut swallow an ni. An ni hi chu electric ban leh tower leh wire hrui vel hi an bawm duh. A dawt leh mi hi sava vang em em mai murpui a ni a. Murpui hi an lian ve khawp mai a, mute emaw tih mai tur an ni. Mamitah leh Reiek tlangah khianin record a awm a, hmun dangah hian record a la awm lo a nih hmel. Brown bag needle tail tih an ni a, hei an en mah ula, vamur pangai nen an compare na chuan vamur pangai chu khi kutah khian a leng vek a, murpui erawh khi chu khi a leng mang lo a ni. Chuanin kan sawi hmai loh tur he vamur awm tial dark rob swift hi rek tlangah record a ni a, phawngpuiah pawh sawn record a awmin ka hria. Globally threatened a ni a, khawvel atanga mang mai thei dinhmun ang chi a dah kha an ni tawh a ni. Ahh an mang mai theihna risk a sang tihna a nih ber mai chu. Tin heng vamur te hi thlalak an awl lo hle a ni. Chuanin aw ka sawi hmaih pakhat chu pengleng kha chi thum kan nei a, hei hi pengleng te chi Asian House Martin a ni ve leh thung a, a rual a awm chi tho an ni heng ho pawh hi. Khi an hming leh an pian danglamna te a ni ta a, anmahni Vamur leh penglengah pawh hian species an awm hran ve leh thluah a, amaherawh chu Martin leh Swallow hi pengleng bikah kan ti ta a, tichuanin Vamur ho hi Swift ho maw? Murpui te leh ina awm chi vamur pangai te leh vamur awm ṭel ang chi te pawh kha tikhan species an hrangin an awm ve leh ta a, coconut kunga awm chi te pawh an awm ve leh bawk a ni. Zirmi lo tan chuanin hriat hran an har em em a, amaherawhchu vamur leh pengleng in hriat hran theihna tur pakhat chu an ke hi a ni. Vamur ke hi an en ula leia faw tura duan a ni lo tih hi a chiang khawp mai a, tin record thenkhatah phei chuan thla sawm chuang vanah an awm thei a ni. Tichuanin engtin nge chutiang a thei a, engtin nge an ei a, engtin nge an in a, engtin nge vanah an mut an hahchawlh ve tih kha zawhna a awm thei a ni a. Tin scientist thenkhatin an zir chiannaah chuanin heng vamur thenkhat hianin an thluak lehlam an hmang a, an thluak lehlam a mut chhungin an thluak lehlam pang khan An taksa kha a control a, van sang takah thim dawnah an invawrh chho a, tikhanin muang changin lei ah an kual thla tha thin a ni. Chumi chhung chuanin an ni ang savate tan chuan mut chhung kha a rei lo em em mai bawk a ni. Tichuanin an thlawk chak em em a, an mit a chak em em mai bawk a, an nungte nau thlawk hi an hmu a, an man chat chat thei a, tin tui an induh chuan khawilai maw lui dil zau ami kha. Thlawk chungin an hrut ta thin a ni tih ang ang hianin. Tin vamur ho hi in building karah te leh ah di in ah te hianin bu an nei duh em em mai bawk a ni. Tichuan hei ah khang ho kha a ni a kan sava hming hriat pawlh thenkhat te chu nakin zelah a dang te pawh kan hriat pawlh leh hming hming hran nei ang chi te pawh kha a rawn dah leh dawn a ni.